ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula Naupang Thawnthu chi hrang hrang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tun tuma ve thung chuan Red Indian Thawnthu kan ngai thladon ani kan Thawnthu ngai thlak tur chu nubo ti ani hun rei tak liam ta khan Blackfeet ho te chu Blackfeet Creek a anin campa chulai campa chuan papakhat Blackfoot le anupui hi an om ve a chu pa chuan anupui chu angai sak em maya engtik lai ma in nupui pahni nei adu ngai lova hunte local zela fanu du om tak mai an nei ta a nipui hun toplam alo ni ta a chu pa nupui chuan theimulo adu ta a pasal hena chuan hun pakhata theimu omna hmuna hruai turin angena Blackfoot chuan anupui hena chuan hetiang ang huna hi chuan theimu lo tura chhuak ka du lo ani rule te ani lo le choak te heti lai hun hi chuan indo le in swalin an kwal samai thin sia atia ma se chu nu chuan kal adu tral box si wang chuan a pasal chu a thlem na samai sia atopa chuan a pasal po chuan rem ativeta ti chuan an kalta nu tam takin an zui ve boka thei mu omna hmun an thlen chuan Blackfoot chuan anu pui nela chuan khulai korvela khuan thei mu te chu an oma chuk ula chutami chu in lo donia ke chu tlang sang la ya khian kalo han dinganga kalo vengang chu mi tu po an local ka mu chuan karon awanga in vai in sakor chunga chuangin in tlan dolania atia ti chuan an vai chuan thei mu lo tur chuan an chuk ta a Blackfoot chu tlanga chuan a chawa a thuta a chuta tang chuan ram chu a thlir kwal vela rei vak lova chuan lavak lova kora chuan sakor chung chuang ho local a mutamaya alampan chuan an sakor chu chak tak mai nan ron tlan tira chu vele ring tak mai tlan chero mel man ron tlan ania ti in a au vak vak maya chu vele nu ho te chu an tlan chia ani po chu a sakora chuangin nu ho te chu a ve tangala mel ma te chuan an ron zela Blackfoot chuan a thal le a thalmu te chu phorin nu ho te veng him tur chuan indo turin a in ring tran tangala mel ma te la chuan an ron phatrep to mai sia Blackfoot chu an thal chuan an ron kap fia mai boka ani chuan a sakor chu nu ho te sakor hma le hnunga te chuan a tlan kwal tira an sakor te chu an tlan chak le zwal theinan pakhat te chuan a vozot zot maya mel ma te la chuan an ron nang ching trep to mai sia an ron hnai chil to wang chuan an fei te chuan an ron hol phathuak thuak maya Blackfoot chu a sakor tang chuan asir ton tona an ron asir ton tona chuan a han uai hniam vel thina atopa chuan chung nu ho zong zong te chu aveng him seng don lo ti a hriata wang chuan an sakor atlan muan deuh te chu an sakor zinga tlan muang deuh te chu atlan chak jok te aven him chungin an hmel ma te kuta nu chia mai chu a thain a hreta a chu tianga thutluk na asiama wang chuan a phur le ta dewa ti chuan chak jok chuan atlan zela chutia amuang jok te atlan pet lai chuan tu emo hian min kalsan chu aron tiri hi a hreta a hnoi le chuan anupui chu lo tlan san mek ti amu theita chutianga anupui na ron ko ta ka chuan a hnena hetiang hi chuan kan nu reng theilowang numel tha takinia an thatlowang che ma se katan chuan dam kho chhuwa dan tur om lo ani atia anupui chuan nilove min khongai la min kalsan su ka sakor hi a chaw to ni kan pahni in sakor pakhata chuang du nila man kan di le kan thi dun mai donia atile a chutia anupuin han soi chuan a ril ru chu a khoi hle maya ti chuan kanupui ka kalsan ho lowang che ka sakor bula hian ron tlan hnaila ka hnunga hian ron zuang kai donia atita mel ma te po chun lo hnai to wang chuan nu then khat te chu an manin an that tran to a ani po chu an ron hnai to wang chuan an tal tum te chuan an ron vo phatrep to a sakor po chuan thalmu enge mo zat alo don to boko wang chuan a hliam te chu an sa ve hle to
ma se sakor thatak le chak tak mai ani hlova anupui chu bula chuan ron tlan hnain asakora chuan aron pakai ve ta a chutia anupui aron chuan kai taka chuan chak taka tlan tir zel atum lai tak chuan melma te chuan an ron phata a asir ton tona chuan ron tlana a then an hnunga an ron tlan boka an bi le sa te ka fu an hlo wang chuan an thal te chu an hmangam lova chu wang chuan an tal tum hmang chuan chu pa chu wak an tuma ma se a meichhia zawk chu wak fu an hlau bok si a chu wang chuan chu pa po chu an tin a lova chu nu chu man tumin an ban te an phar chhuaka sakora tanga hnu thlak an tuma ma se ni chuan a pasal chu nget taka akwa bet tlata wang chuan an pot thla thei si lova a korte chu an po thler saka chutia a pasal chu akwa bet tlata wang chuan a pasal la chuan a thal a mang thei lova lo in ven tur poin a che thei bok lova a sakor po chu atlan muang tial tiala to pa phei chuan melma zong zong te chuan an hual ta a blackfoot chuan anupui hne na chuan poiti su in man tir mai ro an that lovang che tha turata chuan I hmel a thama ma lom atia anupui chuan nilo kan pahnia thi dun chu apoina om hleinem ati fana anupuin sakor atanga chuk atum si lo anin a beile thei bok si lo ti chuan anupui hne na chuan ente sakor ngok lama hian minek na salu tuka hantol hnung deute atia chutia soipa chuan ama po chu atol hnung dewa atopa chuan anupui po atol hnun tir hle nuwa chuan atol le vaka anupui chu sakor atang chuan anek thata chutia sakor atanga anek thlak vele chuan rang takin hmel ma te laka tang chuan atlan ta chiam maya chuti pa chuan athal ala chuaka akap ta mial mial maya mel ma te po chuan an hriam hrei nei te chuan beile tumin an ve boka ani chuan a kap zela a that zel mai bok sia an hlau tan ta a alaka tang chuan an tol hla tan ta a sakor chu a chak boka a hmel ma te laka tang chuan a hla to hle maya pahnih vel chau chuan an la phatheya a bak zong chuan an top sana an mit tha te le an hmeichhe man te omna lama chuan an kir le ta a an zinga pahnih chau chuan an la mani chu a hnu dewa chuan blackfoot chu a sakor atang chuan a zuang thla a a hmel ma te chu bei tur chuan a lo in ringa a hmel ma te po chu a sir le lam atang chuan lo tlanin a bul an thlen hma deuh chuan an sakor atang chuan an lo zuang thla ve boka chutia a sir ton tona an ron pan a hmu chuan a thalmu te chu kengin a ding lama mi pan chuan a tlan ta a chuta a vei lama mi pan chuan a tlan le a chutianga ati chuan a pakhat zawk chu a thala ka tumpa chuan alama han tlan chuan a tol son ti a hmu thei a chuti laina pakhat zawk ve thung chu a din ngain a ding rang ti a hmu thei a chutiang ani chuan a pakhat zawk chu doi zep tak ni in a pakhat zawk ve thung chu huai tak ani ti a hre thei ngala ma se chuti chung chuan an ron hnai tel tela chu vele a huai sen zawk lama chuan atlan ta thut maya he a huai sen zawk hian thal chuan a lo kap char chara ma se blackfoot chuan hnai hle ma chu a kap le tu lova chuta a thal chuan a kapa a va hnai chil vele chuan a lunga a siam a hrei chuan a va that ta a chu vele a doi zep lampan chuan a tlan le ta ngala ani chu lo tlan chhia a ma se blackfoot chuan a nang chinga a lung hrei te chuan a that ve ta ngala ni a tha hnu chuan a luvun a hi ka an luvun a hi ka an thal le an chem te ba ka an sakor te po alak sak boka anupui a chana wanga na sataka trap chungin ina chuan a hota a in ava thlen chuan a sakor atang chuan chuka a thian te chu local khomin thil om dan chu an ron zota nu ho te tha an ni dan le pahni in an uma an in swala a tha thu te an thal an chem le an sakor te alak sak ba ka an luvun a hi dan te a hrila nu ho chung te hne na chuan nu ho tha an ni dan te a han thil chuan an zawai me chuan an thian te an chan ta ka wang chuan an trap na samaya atuk zinga chuan meeting an kova chulai thil thlen na hmuna chuan eng thil chi ange thleng ti hre tura vakal an rel thuta a hmun an va thlen chuan nu ho te chu an zawain khapa nu pui ti lo chu tha vek an ni ti an hmuta a indian pahnih a tha te ruang po an va hmu boka chu baka tlan chunga a tha tam tak te ruang po an hmu boka ina
an hole nu chuan blackfoot chuan anau te chu apua an kem pa chuan kalkwal chung hen lu sunin atrapa anau te po chu atrap boka chutiang chuan nili le zan li ngo mai chu atrapa atopa chuan a chaw tong khong ta boka amu hil ve ta a chutiang a lu suna a han ve kwalvel han ve kwalvel an mu chuan mi te chuan an khong ei hle maya no te po chu an khong ei boka a chan chu pa chu an ngai san em wang ania chutia amuthil lai chuan an kempa an chief chu localin aron kai harta a anena chuan thianpa engtia ti zel ngei tum ngei tua engtin ngei ti don ti in azota a chupa chuan kafa hi alung leng ani chopo ei du lova anu ngai ema tu ma dang a en du box si lo kanu pui zong in ka chuak don ani ti in alo changa chief chuan engma soi thei po ka nei lo ti in kem a in tina chuan luta mi te hnena chuan chu pa chu anu pui zong tura chua atum thu a hril zela helai kem te zinga hian damdoi lam thiam mi hi a om ve a ani chu nupui nei lo ani mai ba ka nupui nei tum mi lo hi ania mu mang ka nei khan kamu wang chuan ka nei khan kamu wang chuan nupui nei mi lo turin min shilani ati mai thina nupui hlo tu blackfoot chuan farnu mel tha em mai pasal la nei ngai mi lo hi aneya chu nu chu a mel thain a in du hle maya mi patam takin nupui tan an du hle maya ma se ni chuan tu ma pasala nei adu lova chu damdoi lam thiam tak mai chuan chu pa khongai thlak tak mai farnu chu arukin a hmangai hle mai hi alo nia chu pa khongai thlak tak mai chanchin lo hriat chuan a khongai em wang chuan alo tapa chu pa khongai thlak tak hnen a chuan mi atir ta a he pa khongai thlak tak hnen a hem vakalla nupui ka nei ngai lova ti in kalo in tiam to na a farnu mel tha tak mai kha nupui a min nei tir a phala nei chuan a nupui a zon ha buai ngai lovang keiman aru ka min tran pui thin tu ka tiranga ani chuan lo zong mayang ti in vashil ro atita a nula in chu thu lo hriat chuan ole ka una pa nupui chu aron thruai hoa ka kianga aron thu le theite ani chuan damdoi lam thiam pa chu pasala ka nei ange ma se aron thruai ho thei ma chuan ka nei lovang alo tia ma se ni na taka chuan nei tak tak atum ho lova engtina mo bum atumani chutia athu cha te damdoi lam thiam en ro hriat vele chuan chu nula le a una pa chu a ina local turin atita a an lo thlen vele chuan pakhongai thlak tak blackfoot hena chuan helaya inupui karon thruai let le chuan i farnu hi ka nupui tan min pe thengem ti in a han zota chu pakhongai thlak tak blackfoot chuan theyang alo tia ma se nula chu angoi tlata engma a soi ve lova damdoi ram thiam chuan an hnen a chuan kal toro u zan ina zan laia ka zai ri in thiang atia ti chuan a in chunga om zong song te pona a chhuat tira mi te hnen a chuan ka in kongka hi ka khar dona zan ina hian tu ma ka ina in lu ka du don lova kongka tangin a thlek po in ron thlek tur ani lovang zan ina hian ka hnen a tharau a lokal don ani atia mi zong zong mu thei turin a kongka chuan thil tarin damdoi a siam zo hmale a hun ati hmalo chu tu ma lut lo turin a hrila ti chuan mei a chhema a damdoi nei zong zong te chu la chhuaka puana a tuam thil te chu ala chhuaka a vaibel te le thil dang dang te chu phor chhuaka a topa chuan a mei chem chu lo rem tana meiling chau chu a omta a in chung chu a thim ta thap maya chuti huna chuan hnim rim tuite na rim tuite pain rim tuite chu meilinga chuan a vom lut zela ama puitu tur a ko chhuat theinan ati ni zanlai alo ni chuan in chunga chuan azai ta a voile khata bi te chuan omak tak mai an theta a chu o chuan le kalalpa kalo kale enge ni ta atia damdoi lam thiam chuan min pui turin ka du che ni atia o chuan ni e ka hrialom chuan ti tura min du po ka hrialom atia damdoi lam thiam chuan ani enge ti in zota o chuan vakala du pakhat kha va hroi turin min du ani atia damdoi lam thiam chuan chu chu ka du chu ani e khanu bo kha va hroi ro atia o chuan
min ma mo to pani lo chuan min ko lo turin ka hril che ni lom ni atia damdawi lam thiam chuan adika lom ma se nula pasal nei tum reng reng lo so min puina zara ka nu pui tan pek ka ni dona lom atile a o chuan o atia han ngoi wang wanga chuta a kan ngei to lu tuk che lom hei hun rei tak chung chu nu pui nei lovi ni om to a chu wang chuan chu nula chu i nei theinan kan pui don che nia i nei nge yang nia kan khongai lu tuk che nia chu nu chu zong turin kan kal nga langa mu nge kan tumang kan tum nge yang kan chuakanga zanlina tunang huna le helai hmuna nge hian kalo let le anga chu nu chu karon troi thei nge ka ring bok ani ma se ka tiam thei lo che ka kal hlanin chanchin karon thriat tir thin don che nia tuna ka kal to nge atia chu vele chuan mi te chuan thli chak taka thovu vu ang hi an hria engma an thre zui talova akal bo ta ni mi then khat te chu nula ina chuan vakalin damdawi lam thiam le o an thiat te thil soi an vahril chuan nula chu alungai ta hle maya chu tianga pasal nei tura nor lui anga a han di tamei chu hrawma ti hle maya a trap pa trap ta maya chu ti lai ve thung chuan thiat lo o nei tu manglam pa chu akal zela zanre to taka hian melma rule te omna kem pa chuan akal thleng ta a chuta chuan nu pakhat chu a pasal le a fa a chana wanga tap rang mai hi a oma tuna chuan pasal dang a nei to a pasal chu ama mana hruai bo tu kha ania chutia a pasal in chunga amut pa chuan alunga ema wanga alo tra lai chuan manglam pa chu a hnena chuan a local ta a chu nu kianga chuan a pasal chu amu hi la chuta suang tu ara pui tu manglam pa chuan dim te hian avanama chu nu chuan a han en chho chuan mi pakhat ala hriat ngai reng reng lo hi mutamaya chu pa chuan zoi te hian thoro i ina ka hroi ho du che ni aron tia ti chuan chu nu chu a pasal kiang atang chuan a tol hla dewa a tho ta a chu ti lai chuan chu pa chu kongkalam pani na kala chu nu chuan a zui ta a an nom na in hlat zong chuan an kal zela chu nu chuan a zui zela an kal chak hle mai boka thui takan kal nu chuan chu nu chuan a ha to ema wang chuan ami zui pa chu ding turin ati ta a chu pa chu a ding ta a hruai nu chu a thu ani ti hmu chuan ani po chu thu ve ta a ma se a bereng reng lova chutia an kong thui takan zo lai chuan chu nu chu a ha thin hle a changin a thua a chang chuan a lo mu thlu thina a har le a piang chuan ama hruai tu kal lai chu a hmu zel awang chuan a zui le vat thina chuna chuan chu pa chu ruang am chu hlat taka hmu thina ma se zana chuan hnai te a om le mai thina chu nu chuan a ko don a piangin tlangwal ati mai thina chuta chu pa hnena chuan tlangwal ka pheikhawk hi a che to a ka ke te po a dur na sa to lu tu gani ka chawin ka rila tram em mai box si atia chutia soipa chuan a thua amu thlu le ta a amu thlu don lai chuan chu pa kalpo mai tur hmel tur lai chu a hmuwa ani chu damdawi lam thiam nena chuan akal ta a zanrea chuan mi te chuan damdawi lam thiam zai ri chu an thre le ta a manglam mi chu a local le ani an ringa lalpa chuan a ko le te po ani ma na damdawi lam thiam chuan a puana a thil fun te chu a han phela a vai chuan la chhuakin pain rim tuite na rim tuite chu meilinga chuan a vom lut le a thawm lo ngai thla thap kho te chuan o an thre le ta a chu o chuan le kalalpa kalo le le ta e thil hril tur che ka nei ni hmeichhia hruai tura min tih kha karon hruai ani chu a ril tramin a pheikhawk te a che to box sia a momo te chu min pela ama chu kawa pe ange atia damdawi lam thiam chu a in tang chuan a chhuaka pakhawng ei thlak tak blackfoot a nupui bo wanga lo tap thin a hmu duh thu hrilh turin mi a va ko tir ta a blackfoot chuan a naute chu pawh damdawi lam thiam in a hril duh chu ngai thla tur chuan a chhuak ta a ani chuan in nupui bun tur le chaw ei tur han lak sak ro le a hnenah thon ka du ani a lo haw dawne atia chu pa chu a farnu hnenah chuan a kal ngala pheikhawk le sarep a vadila a farnu chuan lo fun saka chungte chu damdawi lam thiam chu a pe a ani chuan manglam mi chu a pe a ti chuan thli angin
a in chu a chhuah san le ta a tuk zinga chu nu a han har chuan a hmai chuan puan tumtel hi anok fu ta a han en chuan pheikhawk le sarep hi a hmu ta pheikhawk chu bunin sarep chu a ei ngala chutia a pheikhawk buna sarep ei lai chuan ama hruaitu chu ava ena ani chu a pe dewa ama hnung chhon zawng hian a lo thua a hmel ala hmu thei ngai lova a thil ei lai chu ai kham hnu chuan chu pa chu a thowa a kal ta a chu nu po chuan a zui ve ta ngala an kal le ta zela chu nu chuan he tlangwal nen hian ni hnih le zan hnih chu kan zin kawng kan zawh dun to a eng ang mi nge mawni ani le min ngei ven hmel poina lang bawk si lova tiin a ngei to a tichuan ngei to na thar a nei ta thuta chak taka kala vo phaka eng ang mi nge ni ti chu va en atum ta a tichuan akal chak tan ngala ma se eng anga chak poin kal ma se la omzia om thei reng lo maya a pha thei hlol lo ani akal chakamo akal mongemo anin kar hlat zawng chu angai reng mai sia chu tiang chuan zan hni zan ani hmalo chu an kal zela zan alo ni chuan chu nu chu mu hil ta a amu manga chuan chu tlangwal chuan alo kal san le a chu pa chuan akal san tak taka damdawi lam thiam hnenah chuan lova kal le a hnenah chuan le kalal pa kalo let le khanu kha karon hruai ta kha pa blackfoot kha asakora chuanga milk river lampan turin ishil donia tlang sang laya kalin diak sira khovar thlengin lo ngak sela chulai tang chuan milk river lam chu hoi reng sela ni alo san deuh hnuwa alampana sakhirwal lo tlana hmuang blackfoot kalna kong chu an ron zawh veng chung sakhi rual hlawa an tlan chan chu anupui wang ani don ani chuta chuan lo ngak deuh sela mihring a hmu mai ang chu anupui ani ang chuanin anupui chu vapan ro se a chan chu pheikhawk a nei lo ani a lo hmu chuan a lawm ngawtang a chan pawh englai poina tap sia atia damdawi lam thiam chuan blackfoot a va hrilh ve le chuan a sakar chungah chuanga hrilh ani ang chuan a che ta ngala oi harsa ti hle na a kal ta thowa a topa chuan lo om tura hrilh ani na hmun chu va thleng ta chuta chuan bokzal chungin milk river lam chu a hoya ni alo tlang sang ta deuh mo ti ve le chuan hrilh alo ni to ang ngei chuan sakhirual hi alam panin an lo tlan ta chiam maya chuta chuan engemaw chen chu ala bokzal ri a ma se eng thil dang ma a hmulem lova a hnuah phei chuan a thin a rim ta hle maya dawt hrilh nia a in ngai ta a ti chuan a thowa a sakawr chungah chuan chuan a tum ta a chuti lai tak chuan a thlang fe a chuan thil engemaw dum deuh nel nel hi a hmu a ma se a che pawhin a hrelova a hlat bawk si wang chuan a hmu chang chang chau ani sia lung ani a ring ta deuh bera a han bokzal le ta a hma a hnim chu a thil dum hmu a chet le chet lo te nan chuan a hmang ta a rei fe chu a thlang chu han thlir le a chuta a thil hmu chuan a te na a hman hnim chu a pel tamaya eng thil emaw tak chu ani ring ta a sokora chuangin eng thil nge ni te reng ti hriat tumin a han tlan hnaya a lan thei lo nan a han tlan ki koi kwal deuh vel boka kor hnai lama chuan tlanin a hnai thei ang bera chuan a kala chuta mihring chu a hmu ta a hman mai thei tur a thal le a thalmu te alak chhuah hnu chuan a in khalh chho zela ami hmuh lampan chuan a kal zela a topa chuan tunge ni ti hriat thei tur khopa hnai chuan a kal ta a han en chuan anupui ngei mei chu lo nia chutia anupui a han hmuh taka chuan in sum zo lovin a tap chhuak ta a vakal hnai chuan chu nu chu lo hoi le ta a sakor chu a hre hmasa bera chuta a pasal chu a hmu ve ta a lawm lutuk chu a tlua engma a hre zui ta lova alo har le hnu chuan an ti na samaya ti chuan sakor chunga chuangin an kem lam chu an pan ta an kem omna tanga lang thei tlang an thlen chuan mi te chuan hei kan mi pa chu alo kale an lo tia an hnu dewa chuan a hnunga tu emaw ni a om ti an hmule anupui ani nge an ringa a ron hruai let le thei chu an lo lawm em maya a chan pawh ani chu mi te ngei sak mi ani baka anupui pawh a ngai sakin a chunga angil nei em chuwang chuan anupui pawh an ngaina em vek ani ti chuan nula hmel tha tak mai pawh chu damdawi lam thiam hnenah chuan hlan ani ta anupui alo ni ta ani kha zawk kha ani top ta